ole ama sa in ka video te milo en sakawangin lom thu ka shil chewa ka video therapy ang te milo en sakle zel turing ka chom hal bok chewa tin ngai thatu anlo pun ve zel thena turin khongai takin milo sir sakle cheu don ya tun chuma chuan lalfanu fingle mel tha em ma se chapo tak mai chanchin kan ron soi don ani ngun dewin in lo ngai thla cheu don ya man lai hian ram hla tak mai prismirlen antia chuan lalfanu mel tha le fing em mai hi a oma a ming chu stila ani a insang takle magic dar thalang aneya chumi mang chuan thil engkim a mutheya eng anga hun hlapo ni sela van sang mi le noya mi thleng po in a muthei veka alaka chuan eng ma thup thei ani lawani chutiang ani awang chuan lalfanu sela chu achapowin midang te chu a musit em china anung chang chuan apa chu atilunga ema ami je thalo takawang chuan pasal thatak ama mangai tu atung lawang ti a hlau thin ani nikhat chu lalpa chuan afanu chu atiti puita a sela hne na chuan kafanu du tak tu na chuan nula puitling le pasal nei rual ini to a hetianga inun reng hi chuan pasal thatak imulo palang ti ka hlawani ati a sela chuan apa thu choi asia chuan aril ru in kapa hian hemi chungchang hi asoi le thina ma se heng lai velami te hi mi pa ngai le minaram ve mai an ni si a tu ma hian min phu lawani tu ma hi pasalatan ka du si lawa kapa ti be dong tur hian thil engemo ka ti anga yani ka magic dar thlang hian min pui thei nge yang ti in angai to a apa hne na chuan kapa hetianga ngani chau hian pasal chu ka nei theiang mi pa tu po ka zon mu thei mi alo tura kalaka in thu bo thei anom chuan chumi chu pasalatan chuan ka nei don ya athi a lal chuan phurlo tak chungin afanu du dan chu apum ta a ti chuan chu thu chu rampuma apuan dar tir ta a lal thu puan an sha chuan lalfanu nupuya nei du chu antam ema ti chuan lalfanu chawna machon tur chuan anron in lan hloma lalfanu in amu theilo na turin a then chu in chunga an biru a then chu thingbukara te an biru a mi theng khat ve thung chu midang dai angin anin chedang lamboka ma se lalfanu magic tar thalanga wang chuan tu ma chu anin thu bo theilawa ina biru emo thing phena biru tele midang dai anga in chedang lamte po chu a magic dar thalang mangin lalfanu chuan a mu chuak zung mai si a anzawa chuan an chak talawa ama nei tuma rim tu zong song te chu sela chuan an not bo ta vek mai ani ti chuan sela chuan in ti thei tak hian aril ru in minaram ve mai tan kain phal hleinem tuna chuan kapalal thuthleng ro chan tu tur kani chi a pasal nei lovin zalen takin ka om to don ani ti in ain ngai to a tu man sila an hne lawa wang chuan lalpa chu alungai hle a ka fanu magic dar thlang aya fingle thil ti thei zo khi anom mi alawa mi le ti in angai to a thingtlang khokil khor tak mai pakhat sila telal ramachanga hla tak maya chuan tlangwal fil le ngil nei deuh mai hi a oma aming chu liwai ani a ama chu mi fing tak chu anilawa ma se jilru cha le thiang him tak mai ani thunga midang te champui turin a in pe reng thina angil nein mi khongai na anga em ani lalfanu silai telal ramachanga hla taka omni ma sila makdeuh main lalfanu pasal tur zon chungchang chu liwai te khomi te chuan an lo sheve a nikha chu kholaya liwai kalmek lai chuan mi ten sila pasal tur an zon thu an soilai chu a shefu a abenga ver hle maya in elna chuan telve adu ta a ti chuan sila telal ramakal tur chuan a imbua sai ta a silai chawna machon tur chuan akal ve ta ani silai teram lampana huneng mochen akal hnu chuan konga chuan mupui thlatlia ka hmu a chaw tak mai hian thing hnuaya alo boka
Levi chu mingil nei takania wangin mupui hliam tuar chu akhonga ema akal san thei talawa aliam te chu atuam saka ei turte ape boka dua taka a engkola wang chuan mupui chu alodam le ta a thla chuan a thlok le thei ta a mupui chu Levi chunga chuan lom ema Levi hena chuan in pek na awang hian kadam le ta ni hi ichunga hian kalom ema chu wangin thil engemaw ti sakve che kadua champui ingai hun chuan heta hian lokalla mingkaula kalokal zelang athia a thlok bo ta a Levi chu akal le ta zela lui pakhat hi awathlenga luya chuan mi pakhat hian le na lo denga alena chuan rangka chak sangha hi alotanga chu sangha chuan lungai mel tak mai le a champui na dil ni om tak hian Levi chu alo ena Levi chuan chu sangha chu akhongai le ta hle maya sanghaman tu hna chuan rangka chak sangha chu lei adil ta a irangka chak sangha kha min le tir ta che ma se poisa tlem te chau kaneya kane chun hi mi pom saksham mai ta che athia sanghaman tu chuan I poisa ne hi karangka chak leina hi chuan atlem ma ani ma se ingil ne mel em awang hian kaleitir mayang che atita a ti chuan Levi chuan sangha chu aleya luya chuan achwa zalian ta a sangha chu alom ema tuya alu ma chuan Levi hna chuan min champuya wangin kalom ema chu wangin itan thil tha ti sakve che kadua champui ingai huna piangin heta hian local chin la kalau champui zel don chenia atia chumi nu chuan Levi chu akal le ta zela nakina chuan si hal thanga logino khi awam mulia thanga atana wang chuan atalna lama ake te chu athina chahle maya si hal chuan a champui na dil ni om takin Levi chu alo enjeng maya Levi chu mingil nei takani awangin si hal hiam tuar chu akal san thei talawa atana thanga chang chuan ala chuak le ta a dua takin aliam chu atuam saka e turte zon sakin a etir ngal buka ti chuan si hal chu achunga engma thling lo ang mai hian alodam chale tawar meya Levi chunga chuan alom ema si hal chuan Levi hna chuan min chan hima wangin ichunga hian kalom ema rulle venge che kadua chu wangin champui ingai huna pia angin heta hian lokalla mingkaula kalau champui zel chin don chenia atia Levi chu akal le ta zela atopa chuan silate lal injo pui tak chu athleng ta a lalina chuan lutin lalfanu le lalpa ma chuan ading ta a lalfanu nei tura chawna chu ma chhon ve adu thu chu asuya lalfanu silai hna chuan lalfanu za tak nang chu khovela meche fingle mel chaber ini a keiro chu mi finglo le kutna thok tu meri thei mai kani a kani na hian chuan tur kanei mi alawani in elna hian khongai takin voithum hun min pela voithum na thleng po a ka chaklo chuan I thu in ka umai donia atia Levi anga ngil nei mele minun tlang tak mai chu stela chuan alam hungai lawa Levi chu mak ati hle a Levi chu chance voithum pe kadu ta a Levi hna chuan voithum chu hun ka pe ang che ma se I lotling chuang lawang ati a Levi chu birung na tur mun jong tur chuan akal chuak ta a thui tak akal nu chuan a na mun chu mupui thlatlia ka champui na mun kha ani ti ashita a ti chuan mupui chu akauta a akau nu re lote a chuan mupui chu abula chuan aron chumta a mupui chuan Levi hna chuan iwalungai mel ve engti jange ni ta ati a Levi chuan thil omdan chu ashel ta veka lalfanu silai laka biruk na tur mun azon thu shilin a champui na chu amamo thu ashila mupui chuan ti dan tur chhadeu ka shialom kanunga hian ron bokla kabu omna ka shwa yang chenga ta chuang ka thukru theyang che atia
mupui chuan a thla chu a thinyama Levi chu mupui hnunga chuan a bukta a ti chuan an thluk ta a mupui chuan Levi chu a bua chuan a da a thlo huala ti chuan Levi chu artui lian deuh chunga alo tamaya chuti lai chuan lalfanu sela chu Levi zong turin in chung sanga alon chhota a magic dar thalang chuan Levi omna chu azong kwalta a thingtam takara mupui bu chu awa muta thuaya mupui bua chuan artui lian le magdeuh mai lo eng sep chu a mu a sela chuan artui chunga chuan Levi chu a omti a sheta a Levi ifing hle mai artuia in siam danglamin kalaka hian biruk thei in ring ani mo ma se kalaka tang hi chuan ibiru thei ngai lawang ati a Levi omna lampan chuan akalta a awa thlen chuan Levi chu a awa Levi lo chukte artui chunga khani omti ka siania ati a Levi chu artui chunga tang chuan alo chuakta a sila hne chuan ifing tak zetani artui chunga kabiruk nu ka chuan min mu thei ka ring lo reng a sin ati a sila chuan chungte chu sia sa ve kalom kalaka hian tu ma an biru thei ngai lawang voi ni hun ilaneye film khur le uluk takin ibiruk na tur chu hanjong le te le ati a akal santa a Levi chu abiruk na tur mun tur ngai to chuan akal le ta a nakina chuan mun pakhat hi awa thlenga chulai mun chu rangka chak sanga achan chhuah na lui bul kha alo ni a ti chuan sangha thu choi kha a she chhuaka sangha chu a auta a champuina amamo thu chu a soya chu vele chuan rangka chak sangha chu alo langta a Levi hne chuan min chan chuak tu ka thian du tak tinge lungai taka i om mai le enge i du chu ni le athi a Levi chuan thil engkim chu a shilta a lalfanu selai laka abiruk na tur mun ngai to pui tur chuan rangka chak sangha chu angen ta a rangka chak sangha chuan lungai reng su tui chunga hiang ka thukru don chinia lalfanu chuan azong mu thei haup lawang che ati a Levi chu lui chunga chuan adin tira Levi hual chuan a hleu kwala ti chuan Levi chu vutbuak rong sangha alo changa tui chunga chuan aluta a sela kha Levi biruk na jong turin in chung sanga chuan a han chhole a magic dar thalang chuan azong ko le ta a Levi biruk na lui chu a mu fu le ta a tui chunga chuan sangha pani in ajuala tui an hleu don chu a muta a avutbuak rong jok chu adang lam hle a chunge chu Levi chu ani tia shele ta a sangha angain siam danglamin minbum thei in ring ani mo fingvia wa in ngai ni mai theye ma che minbum thei ngai lawang ati a lui lampan chuan akalta a lui kamajang chuan Levi chu a awa lo chuak ro tui chunga khan yom ti ka sia ania ati a Levi chu alo chuaka tun chuma hi chuan ni na ka chan nge ka lo in ringa sin le aron tino anu a sela chuan voi khat chi a huni nei ta I hlo cham le chuan idam chung in shen be ini don ania ati a Levi chu amang ang ru hle maya sela hian mu theilo reng anei lo tak tak ani don hi mule ti in angai to a ti chuan biruk na tur mun zong chuan akal le ta a mun pakhat hi awa thleng ta a chulai mun chu sihal thang achanga achan chuan mun kha ani ti ashita a sihal chu akauta a kachian sihal du tak tuna hian ichampuina kamamo ani ati a sihal chu alo chuak thuaya engwanga lunga em mai nge ani chu azota a Levi chuan sihal chu thilom dan zong chu ashilta a lalfanu silai laka abiruk na tur mun chu zonpui turin angen le ta a sihal chuan lungai ma da che ti dan tur chadeu ka shialom ati a ti chuan Levi chu sajupui war du omdeu maya hian achantira ama pho chu sumdong mi angin ain siam danglam ta a
si hal chuan Levi hne na chuan mun hla om ber chu ibiruk na na mun him ber turani lalfanu hne na chuan ka shalang che athia Levi chu kengin lal in bulvela chuan sajupui du om tak azur thu chu soin a aw ta lau meya lalfanu sela chuan a aw ri chu alo shia a azuk en thuaya sajupui var du om tak chuan amitala in adu ngal ta em maya poisa tam tham takin ale ta hala si hal chuan Levi chu ashil ru a lalfanu in chung sanga achawa amijik dar thalang ahmandon chuan asamkara biruwa tangche athia lalfanu chuan asajupui chu adwatin angai ngal em maya akalna apia nga chuan akeng zela nakina chuan sela chu Levi biruk na jong turin in chung sanga chuan alon le ta a amijik dar thalang a endon ve le chuan Levi sajupuya changta chu sela samkara chuan alo biruwata sela chuan Levi chu mutumin amijik dar thalanga chang chuan leinhuai le van lamte chu a engkwal vela ma se Levi chu a muzo ta reng lo meya sela chuan makha ti ema engtin nge Levi hi ka mu lo the jok le kamijik dar thalang la chu anga reng thobok si a ti in ain ngai to aboy ta hle maya amijik dar thalang mang chuan nasale zwalin azong ko le a ma se a mu thei chuang lawa kamijik dar thalang hian Levi chu azong hu thei si lawa tuna chuan ka chaklo don ta ni hi ti in lungai takin asoya chu thu asoi zo ve le chuan sela mijik dar thalang chu ake dar ta vek maya chu ve le chuan sela samkara birumek sajupui chu alo chum thla a Levi ya chuan alo chang le ta a Levi ya mu chuan sela chuan mak ati ema sajupui var ka lekha nangma hi ilo ni reng ani mo ati a Levi chuan mun la om ber chu mun him ber ani tlatalom I magic dar thalang kha iring ema ibul loka sajupui poi soi lo tak om chu I mu thei talawani chumi awang chuan ne tu kani ta ni hi atita a stela chu alungai ta maya ka indu na le ka chapo na hian thil eng ma min hu fia tir theilawa Levi hian thil thatak min zir tir da zo kani hi ati a Levi chu ama ai chuan a tha zo kani ti chu apom ve ta a ti chuan athutiam kha a sherenga Levi chu pasalatan chuan aneta a lal in chunga chuan anin ne na chu ro puile ursun takin anlom ta a mi zong zong ti chuan anlom puin du sakna anhlana Levi chuan achian te pathum mu puile sanga le si halkha anin ne na chuan somve a anin ne ni chuan mitin mai chu anhlim mayani chumin nuwa chang chuan sila chuan ain du na le chapona te chu da tha in mingil nei le nel tak alo ni ve ta a apasal Levi po chu atilung oi thiam ema ti chuan andam chung chuan hlim takin anom ta ani mani indu le chapo tak tebul om hi tu manuam antingai lawa chu wangin ke ni chu minel om le in ngai tlom midang te champui thin tu ni kantum cheu donia kan thil nei eng ma hi kum khodai tur om lawa chu wangin chapo pui mai tur kan ni lawa kan thil nei le hausak na te po hi midang ta na thil tha ti nan mang zo kila chu chuan hlimna na satak min pe anga keima ni tan ngei po thil tha kan ti don ti na ani chu